hmang thei tura phal taka kan hun min tihhlawhtling saktu Kohhran upa te hnenah lawmthu kan sawi duh a. Tichuanin nu ho te Bible chhiar chhuak lawmman kan tih hianin a chhiar chhuak te lawmman ni lovin nu ho ina kum puan kan buatsaih chu kumina kan kum puan hi Bible chhiar uar kum leh chawngei tawngtai uar kum tih a ni a. Kan kum puan min tawl min tihhlawhtling saktu te chungah kan lawm em avangin kan lawmna lantirna a ni tih kha kan han sawi hmasa duh a. Tichuan Timothea thawn hnih bung sawm pung 15 chang 17 ah chuan Pathian thu hi Pathian thawkkhuma pek a ni tih hi a chiang em em mai a. Chuvang chuanin Kohhran pawhin kan inkaihhruaina dan kan nei a, zawhna kan neih chuan dan hmangin zawhna kan inchhang fel thin a. Chutiang chiah chuan he khawvel hi zawhna a khat a, Kristiante dan bu chu Bible a ni a, kan Bible hi a bul atanga tawp ngei hi kan chhiar chhuak tawh ngai em tih hi inchhut chiang ila, Kohhran hruaitute pawhin Kohhran neitu Pathian thu hi Pathian dan a ni tih hi hre chiang ila, chhungkaw nu, chhungkaw pa te pawhin kan chhungkaw enkawltu, chhungkaw neitu Pathian thu hi kan inkaihhruaina dan a ni tih hi hria ila, kan zavai hian a bul atanga a tawp thleng hi Kristian te chuan kan chhiar chhuak ngei ngei tur a ni tih hi a pawimawh ka ti em em a, kan han infuih thar leh ni rawh se. Kan han sem tan mawlh mawlh mai anga chhunga kan ziah dan chu Mizo Church of Iowa Women Department tih a ni a, a dawngtute hming kan ziak a. Kum 2025 MWD kum puan ti hlawhtling a, Holy Bible i chhiar chhuah avangin he Bible hi lawm takin kan hlan a che tih a ni a. Kan Secretary Pi Lalropari sign a awm a, kan Chairperson Pi Malsawmsangi sign a awm bawk a ni. Chutih rualin vawiin hi kan Secretary nau neia inkhawm a la kal theih lo vangin keimahna ai ka rawn aw a ni tih kha ni rawh se. Aw. Tichuan, Bible chhiar chhuak te hnenah hian he Holy Bible bakah dollar 30 hi nu ho ten kan lawm an atan kan pe ve a. Tichuan, a ziak chhuak te hnenah dollar 50 leh Holy Bible leh certificate kha kan inhlan ve dawn tih a ni. Kan inko mawp mawp mai anga a rang theng berin kan lo chhuak hlawm dawn a ni. Aw. A hmasa ber atan Victoria Laldin Tluangi. Tichuanin, Shalom Lalruatfeli kha lo inring sela. Chumi zawh leh Pi Lalhnehpui. Tunah chuan Shalom Lalruat Hlufeli hi lo sawm ang. Pi Lalhnehpui lo inring sela. Chumi dawtah Pi Laldingliani lo ni bawk rawh se. Pi Lalhnehpui lo sawm ang. Aw, Bible chhiar chhuak min lo dawn sak tute kha ni ka tih ngai lo na rei tawh lutuk min lo hrethiam dawn nia, a hmaah hian khawngaih min lo ding tlar sak anga kan sem zawh hun leh kan rawngbawltu in malsawm tawngtaina min nei sak leh dawn a ni tih kha kan sawi leh lawk ange. Ahh Pi Laldingliani tunah chuan Pi Lalvulmawi lo inring bawk sela. Pi Lalvulmawi A ai aw lak sak theitu kan awm em? Aw, kan awm rem chang lo chuan kan lo dah tha mai rih ang. Aw, bialtu leader te nen kan lo inbe chhunzawm leh dawn a nia. Pi Lal, eh, Lalhmangaih Zuala. Aw, tlangval lal hmangaih zual a nih chu. A hmaah khan engmah inziak a awm ta lo a. Eunice chanchin tha i lo inring rawh se. Eunice chanchin tha i. Pi Thanglawm Kimi lo inring bawk sela. Aw kan sawm nghal e. Manase Zirlawm Sanga. Vincent Lalramdin Thara. Moses Lalsapthanga. Hemi zawh leh Sharon Lalruatmawi niang. Sharon Lalruatmawi. Pu Lalsawihnuna. Pi Malsawmdawngliani. James Lalremmawia. Emily Lalrinhlui. James a hmasa zawk. Pi Vanlal nge ni? Pi Lalropari a ai awm in laksak thei tun awm em aw? Perseus ti mai ang aw, Mizo chhuarin Perseus la nun tluang a. Jose, Hosea Lalmuan awm a. PC Liansangi lo inring bawk rawh se. Ale. PC Liansangi. Deborah Lalruat Lalhruaimawi lo inring rawh se. Sawm nghal ang. Pi Pu Lalchhuan awma lo inring rawh se. Aw Pu Lalchhuan awm a. Tichuan Pi Lalhlimpuii lo inring rawh se. Pi Lalhlimpuii sawm nghal e. Tichuan kan kan chairperson te hi an zah awm em avangin kan chairperson in a zat ve min sem sak tawh a. Hemi chinah chuan min sem saktu Pi Chanchinmawii kan sawm ve thung ang. Tichuan amah hi Bible dawng turin sawm hmasa nghal bawk ang. Pi Chanchinmawii. Pi Ngur Thanmawii. Pu Kawlhriat Zaua lo inring rawh se. Zawh leh Bi va Pu Vi Vanlalvula aniang tunah chuan Pu Kawlhriat Zau i lo sawm ang. Pu Bi Vanlalvula i lo sawm ang. Pu Lalhriatpuia. Malsawm Tluangi. Kan sawm nghal e. Simon Van Lalthan Thuama ka sawi sual em? Pu Hrangsaipuia. Pi Lalmuankimi a aiawh dawn sak theitu kan awm em aw. Pi Lalthahnemi. Ani hi kumin chung Bible min ziah chhuah saktu a nih avangin certificate nen Bible nen Kan hlan a ni hlawm takin. Tichuan Malsawm lu i khup no lo inring rawh se. Aw kan sawm nghal ang. Pi Vairam Nghaki. Pu Chanchin Mawi lo inring bawk sela. Tunah chuan Pi Vairam Nghaki. Tlangval Vanlal chhanchhuah a lo sawm ang. Aw a rem dan dan khan kha lamah khanin inthuah lo turin kan lo ding zel mai dawn nia aw. Tichuan Pi Lal Tlanchhungi lo sawm e. Pu Vanlalchhana lo inring bawk sela. Pu Vanlalchhana kan sawm nghal e. Pi Zosangliani lo inring bawk sela. Pi Zosangliani kan sawm nghal e. Grace Lalramtluangi lo inring bawk sela. Grace Lalramtluangi kan sawm nghal e. Chu zawh leh Pi Zotanpuii lo inring nghal rawh se. Pi Zotanpuii kan sawm nghal e. Chuan Pu Lalthlenkima. zo lo deuh rawn tar phei la te. Esther Lawmsangpuii. Pi Lallawmsangi lo inring bawk rawh se. Pi Malsawmsangi chu mi zawh leh lo inring bawk ang. Tunah chuan Pi Lallawmsangi an sawm e. Pi Malsawmsangi an sawm ang. Chuan Lalrinliana lo inring bawk rawh se. Aw Lalrinliana kan sawm nghal e. Pu Lalrinmawia. Tichuan Pi Sarah Lalrin Sari Lalrinawmi kha lo inring bawk sela. Pi Sari Lalrinawmi kan sawm nghal e. Chuan Pi Esther Suiang kha lo in ready bawk se. Pi Esther Suiang kan sawm nghal. Isaac Biak Lian Sanga lo in ring rawh se. Chumi dawt leh Lalrawng Bawla a ni bawk ang. Tunah chuan Isaac Biak Lian Sang kan sawm e. Biak Lian Sanga. Lalrawng Bawla lo in ring leh rah sela. Chumi zawh leh Pu Chawng Ding Liana a ni bawk ang. Tunah chuan Lalrawng Bawla kan sawm e. Pu Chawngdingliana kan sawm e. Chuan a tawp berah Pi Lallungmuani a ni a, vawiin ah kan sem theih te mi 55 a ni a, kan inlan chhung hian kan Bible dawn thenkhat te kha a kawm chu tlem a, a bal deuh hlek te a awm mai thei a, mahse a phai khi packing vek a kan chah a ni a, kha kha chu anmahni rawn siam dan a ni ve a ni tih kha min lo hrethiam phah dawn a nia. Le, a lawmawm hle mai, 2025 ke kan penna kawngah kan Pathian thuin i thu hi ka ke tan khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni, a ti a. Tichuan Pathian thu hrechiangtuten khuaizu aina thlum zawk a ni tih a ni a. Chu Pathian Tichuan Pathian thu chhiar chhuak tur hian hriselna tha a pawimawh a, hun pek a ngai bawk a, tawngtaina nena tan a ngai. 2025 chhung khan chhiar chak chhiar zawh tum a, chhiar thei lo tam tak in awm tih ka hria a. Khang zawng zawng te Pathianin hriselna tha zawk a peng chunga hun tha zawk a peng chunga he kum thara in chhuer chhiar chhuah ngei ka beisei a, tin a chhiar chhuaktu zawng zawng mi 55 te Pathianin hriselna tha zawk a pe chu a, a thu chhiar chhuak thei tura Thlarau Thianghlim tanpuina leh awmpuina indawng hi vawiin nia hlu ka tia ropui ka ti em em mai a, kan Pathian a hming fakin awm rawh se. In thu chhiar tak hmang ngei hian Pathianin in nunah a tharin hna thawk sel a, Thlarau Thianghlimin kai hruai zel chu rawh se. Tichuan tawngtaina kan nei anga tawngtaina ka neih zawh hian a chhiar chhuak te tanga eng emaw tawngkam hnih khat sawina kha nu ho te tanga beisei a ni a, kha kha nichina min rawn hrilh kha nia chu chu kan inhriat tir nawn nghal ni rawh se tawngtaina kan hmang ange. Lalpa kan Pathian I thu hi a hlu ber a, i thu hi kan tan nunna a ni a. Chu chu hre reng chunga kum 2025 nitin kan nun kan hman a ke kan penna kawngah harsatna te manganna te damlohna te hna vang leh zirna vanga buai taka kan nun kan hman mek laiin mi 55 teh meuh maina Lalpa i thu chhiar chhuak thei a. An nun i enkawlna te i kaihhruaina te leh i thu chhiar chhuak thei tur an beiseina nangin i tihhlawhtlin sak a. Vawiinniah chu hun lawmawm tak mai nu hote kal tlanga kan hmang thei hi kan lawm a Lalpaih hnenah lawmthu kan hrilh a che. Vawiinnia i thu chhiar chhuaktu zawng zawng te hi a thlawn maia chhiar chhuaktu ni lo a, an chhiar chhuah hmang ngeia an nun chu a thara kaihhruaia awm theihna tur nan tan kan ngen sak a. I thuah Pathian thu chuan i nghawngah zem tlat la a lo tih ang khan an thuchhiar hmang ngeiin an nghawngah zem tlat la, kawng dik leh kawng tha an thuchhiar hmang a, an zawh ngei theihna tun Lalpa nangin a thar mal han sawmsak hlam ang che. Chu cho ni lo ni rawng an bawlna kawngah te, anmahni nunah te, i thu an chhiar tak ngei hmang hian an nun tichaktu lo ni sela, i thu a hlut zia te, i thu hi kan tan nun a nih zia te an hriatfiah deuh deuh theihna turin nangin tanpui la kaihruai la malsawm zel hlam ang che. Engkim mai kut thianghlimah kan hlan, Lal Isua Krista hmingin chung chu kan dil a che. Amen.